Ole tutorial thar katatin kan isla chuan kaka lyrics siam dan karon da don ni chuan taksanga chuan metanga chuanin payback ti kan mang don ni chuanin he tan ni chumi kan met lenga tikhan thu kha lai so na ta tur ni chuanin kan bek te a kha color varing kan thla kang chuanin tikhan tu na ka tanga kan tu na chenang kat selang la thu ang khat lo khan tarnga wal la karon siam mai nga reil tu lo nan thlang thania tikhan kan tu na chena kan kat sel mayam tikhan thu kan da selanga tikhan khan ni mai ro sa chuan kha ti kan ti chuanin effect ka kan lu dang ama sapirin text spacing kan medang chuanin letter spacing hi so ma kan danga chuanin kan pek chuak lenga effect dang text transform text transform si kan da lenga standard setting a kan dang chuan text transform hi face hi kan danga face a hian keyframe pahnih kan dah dawn ni first second chuanin last zawk hi -100 a kan danga chuanin a tir zawk hi 94 94 94 94 94.9 akan dang chuan hi a tira kan dah lenga chuan hi a tura tikhan chuanin thai chho zelanga a hnuaiah a face alpha zawk hi thai chho zelanga 700 vel tawang tikhan
chuanin pek chhuak lenga effect anga wave warp distortion warp awma kan hmet leang chuanin nuai berah wave warp kan hmetanga standard setting kan hmet leang chuanin wave warp kan hmetanga chuanin a tir per face hi frame pathum dah thu ania then first scan then last first I hian 048 tama saber putang 048 tikhan chuanin ta hian first a hianin 020 kan tanga chuanin last lea 080 sumria ta kan dang sumria ta kan danga tainga phei leang tikhan chuanin angle kha angle zathum le zathum zathum sumphum panga kan danga chuanin spacing hi keyframe pathum bawk kan dang first center last chuanin first a hianin 2.4 kan dang 2.4 chuanin center a 2.7 akan danga last a hianin 1.7 tikhan kan ta le tong ni chuanin altitude kha 40 hi tok ani chuan tikhan chuanin kha kan langa pinch bulge pinch distortion wapa hei kan hmetang pinch bulge hi kan hmetanga standard setting a chuanin pinch bulge kha a tir hetami center hi heta kil dinglam mi x zawk hi a chung zawk x hi -6 kan dang chuan hnuai zawka -61 samruk leh pakhat tikhan kan dang chuanin strength hi keyframe pathum kan dah lenga first last first middle last first okay -89 kan danga heta ma kan dah tiang chuanin center kha center a 0 B0 kan danga chuan a last lea
86 thâu kan dah ang chuanin heta atopa kan dah lenga chuanin niga tivel hang kan tanga copy ang chuanin type henga kan paste anga chuanin coffee kan pel leang tikhan chuanin kan so lenga chuanin effect tanga kan lu leang add effect na blur kan lu tanga motion blurry kan hetang motion blur chuan add effect kan lu leang chuanin block dissolve block block hi dawk hi tei kan hmetang standard setting a chuanin kha atir ber string hi hemi tilaya kan thil tiana hemi alai var te thu ziana var te hetlai vel aveilam hret vel zona han kan dang pakhat chuan atira pakhat tun he keyframe pahnih chuanin anung amasa zawk hi first keyframe a 9 945 vel hi tawng chuan tah hianin 0 kan dah leang chuan size kha size hi 3 vel a tawng size 3 stretch kha x zawk ah hianin somsari ni se tikhan tikhan ni chuanin kha kan hmet lenga chuanin effect chuan hetami hnuai hi kan hmetanga achung zawk copy effect hi kan hmetanga an copy ang chuan vekhat kan pek anga pek lenga tah kan danga kan paste ang kan paste tu ni chuan tikhan chuanin kha thlak hi kan ti thim anga kan export ang chuan kha kan save anga chuanin kha